Pikoni le purana te nupa hi pastor veve ni in Chester, Illinois Grace Church an enkol duna an fapa Chris Coleman po hi Christian in zirtir na thatin reng donga Salien ani. Chris hi sipai bang ni in US Marina aom lai chuan an ui sathiam rual ho enkol tua atang thina. Chutianga an ui enkol dan chungchang an zirchian na hun K9 training seminar an tia chuan Air Force lam nula military police na chelmek Sherry Wise nen anin tonga. Chris chuan bom alo thak jing deuh anima na anin tona tanga reilo tea Sherry chu arai ta hlau maya. Abiel nuin afa pai ti an hriat chuan Chris chuan lom takin apoma Christian chung ko atanga Salien ani wang te po aniange in nei mai chu thai na hria anin tona tanga thlatampo aliam mai in Chris Coleman le Sherry Wise te chu anin nei ta. Fapa pani Garrett le Gavin nein Columbia, Illinois an chung ko in an khosa ani. Chris chu sipaya tanga aban nuwa pathian thusil tular tak Joyce Mayari bodyguard atangin kumkhata dollar nuai khat aya tamma aloa. Joyce Meyer le Coleman chung ko hi anin hriatna ari to shim boka. Chris a hi chu anau pan lai tanga a hriat chian ania. Christian chung ko thataka tanga Salien sipai bang lo ni bok chu bodyguard tan chuan du thu sam ani ome. An ministry chu khovel ram shanga pathian thu shilin anjin kwal renga. Joyce Meyer po hian pathian thu shil tu dang angin ngai sang tu anga hle. Chuti rual chuan mi pui zong kan thu mun theilova ngai sang tu le a chil tu tam takara hotu anlo omve anima na. Chris chuan Joyce Mayari vauna email adon thin thu asoya. Chu email thon tu ti hriat lo chuan ama Chris angai po chu ron vau ve in. Joyce hian athu shil hi aban san vat lo chuan nang le inupui fanau te hian an tuarang an muthilain kathat vekang ti tein thu aron thon thina. Chu thudeng khong le tribai om tak mai an han don chuan Chris anupui Sherry chu amang ang hlea ma se Chris chuan an nu chu thlamuanin engma a hlo om lo thu le pathianin a ven tla tur thu te a shil thina. Anupui fanau te sahim na tur chu ngai tu atul viau ma se ai zon na lamina zir miau si lova zin bo san alo chul le thin si. Chutianga rong bola Hawaii an zin chua hlanin an in kota lekhathon bom anda mailbox a ngei mai vauna lekha aron thleng tamaya. Chu mi sual chuan an in thlengthenga a zui taga chuan an chung kwa chuan an nun na chu a him lo tak zet ani ti an hrechiang ta hlea. Chris po chu alo ho ve ngal thuaya police nena report an thelu ta. Columbia police te chuan a hmuna thil zir chiang turin anon kal ngal wata ma se ti thei vak an nei lo. A in bul vela chuan enthatu tur anin da an ho san le ta. Chris a thenom chia hian detective sergeant Justin Barlow a oma. Chupa nen chuan remruat na thadeu an siam ta. Barlow in kota Chris in lam hoin camera an da. Chu camera chuan an mailbox borwell chu a focasa. Heti hi chuan misual kha aron kal le ani poin olsam takin an man to mai don ani. Chutia an da nuwa chuan misual pa chu are tawang maya an thla po amuang taviau anima na. Main ni sang ni pakotlaya chuan Chris le afapa te pani te chu anin kota baseball khelin an hlim hlea an hlau po are ta aniange. Atuk zinga chuan Chris chu jima akala jima tang chuan an nu biak antuma phone a pick up theitlat lo. Zingda rukle minute somli pathuma an thenompa detective Barlow chu a call taringot maya. An nu biak a du thu le call a chan theilo thu chu a shrila an in chu lo han endik sakturin angena. Detective Barlow chuan a tho puipa Officer Jason Donjona apun ngala. Officer Donjona po chu reilo tea aron thleng ve ngal maya. An pani chuan Chris atena chuan an vakal tangala. Kongka an han kika Chris soy ang ngein tu main an chang lo. Ain kallo wangin an honga. In chung an luta. Chauka bang chu rong senin alo in phu trial na samaya. Ka shem na cheu ni kha ti te ka en thareng cheu ti te alo in ziak rang nuai mai.
detective barlo te thian dun chu an ngai athata zan lova police dang an hriat tir vata backup an mamo thu an hrila silai an phora thom dim takin inchung pindan lama an chowa step banga chuan in bat in tlak ta e ti alo in ziak le kwau maya officer donjon a chuan uniform ha ka wangin akal masa barlo chu pindan le lama kal turin atia donjon a chuan master bedroom kongkhar chu muang changin an honga athil mu chuan ati phuchiang khermai Christian nupui sheri khumalo le dreng chu awa muta amar phu an endik ngal vata amuzolo avun la chu adang vektoa ataksa po chu alo vot vekto pindan lelama po chuan detective barlo chuan Christopher pa te pani gareta le gavin chu thi in awa mu ve boka Chris chu aron ho poin in chunglamaron chhotir lo turin officer donjon a hnena a hriatir ngala a hnu rei lo te a Chris po chu aron thleng ve ngala aron thlena tanga second som panga hnuwa police officer pakhat aron thlen bel boka barlo chuan Chris chu alo ko a akal ran pui ngala anu pui le a fa te thi thu chu a shilta Chris chu a hnual roya akal sona varanda thuin a chapta kewa apa akol ngala medics howan lo thleng ve ngal thuaya sheri le afa te pani ruang chu ambulance an hlang chowa Chris apo chu a chuang ve ngala ambulance chunga chuan Chris a chuan om ngaina a shelova stretcher mode chu a hnek ta chor maya duty te chuan an khap dai thei shama investigator de chet alo hunta a Chris an nupui le afa te thi dan chu an han chui chanta email le lekathon pa ngaya ron vau thin tu chu he thi na mo phur tu berangai ania amai ro chu investigator te makti chu vau tok tu ber Chris chu a him tlat si lai takhi ani cybercrime expert internet lama mithiam te an chengala email thon tu pa chu an han chui ta maktak main Chris avau na zong chu ama Chris ina change ya thon chua ani ti IP address atangin an chui chuak ta tlat mai a email don dang te po chu an han en saka Chris a khalo shilla joyce hi a hum reng chuan an chung kwa khan ka that mang vekang ti te i pathian hi mi te ma phat san ro chu ti lo chuan hun tha ka pe to lo wang che ti te alo donga tin a email don tharlam bera chuan hei hi intan hriat tir na nung ani toang mangchia tan po in du lo tur kha atakram ka chantir don tin final warning aron pe ani heng email hi a ina change ya thon ani boxia awm lo hlanin a laptop lo mangru an omem ni awm lo hlanin an nuin mi padang alo khosak pui thin tina ani them zona atam ngal hle mai ti chuan a laptop chu evidence poimo tak alo ni ta police te chuan an kol that sakta Chris in kota an camera da kha apoimo hlebok camera alan danin Chris chu zingdar nga le minute somli pathuma motorina chuaka a chua tanga darkar khat chia daruk le minute somli pathuma a thenom pa detective barlo kolin anupui chuan phone a chan theilo thu aron shil kha ania ma se pathologist Dr. Michael Baden New York City Chief Medical Examiner Hluin autopsy result azir chian na changin Chris anupui le afate chu zingdar thum vela thi anni thu asoita tlat mai tin mak bok chu police ten Chris nena anupui le afate thi thu an shil khan a chan po azot lova an ruang mu po atum lo kha ani ti chuan an evidence nei chun Chris laptop chu cybercrime lam chuan an han chui chiang le dewa folder sang chu an han ching le ta an zon lo thil dang an be sei mi alo an hnu chuina ta na poimo mai nula pakhat aming tarai an mu chuak ta hlol mai tarai chu anupui Sherry best friend ania high school an kalai atanga a thian thaber ani khatia an ministry rongbol na thila zin chuak turanga a in soilai khan Hawaii hotel pakhata
tarai nen an lo in cranes reng ani ti a phone camera atanga an lak video atangin an hre chuaka an selfie te nom le drop in thon thin thalak pa ngai le video te chu Chris a chuan ro in alo da thavek mai hi alo nia a poizo ta a laptop a chuan tarai san zong te a kong len zong te a zungbun size te le fanu an nei huna a ming tur zoe ti te chenin alo ziak thakhiau mai ani ti anan mu chua belle ta zela investigator te chuan mak an ti hle Christian chung ko thataka tanga salian nupui fanau nei lai a hna po rongbol na ne na in kung kai ni bok chuan heng thil eng tin nge ati thei chu zona chu Chrisapa pastor Ron Coleman heti hian a changa sheri hian Chris hi angai sak tok lova lelama tarai hian alo duat boxia mi pa zong hian mamo le du kan neya kan nupui te hian min za se kan tivek chu tiang chu kan nupui te kan hmu lo chuan leng dang kan chai mai ani tin afapa chu adu wang renga ngai zong nei ani lo thu soin alama atang tlat police chuan Chris chu anupui le afa te thi thua in nam hnoina anei nge an ring nget tlat to a email don nanga a soipo ama computer atang ngeya ama le ama ain thon chop ani an ring nget burto ama ro chu an thil mu chu zong thu chu ama Chris chuan engma ala shevelova detective te chuan interrogation room a an lu puya dop chuange tumin zona an zo chanta nizana innu pain in hauna emo in ti thiam lo na engemo talin neem tin bul anan chana Chris chuan neilo thutlenga kan thua kabana alu ngatin amuhil o tukin zinga khan vela o tin atrap zuya detective te chuan inin bulvela police duty te khan nizana in how thom kan hria antia eng thom nge an hriatang o an han tilea Chris chuan kashabik lo dot ka soilo takzet kanin how mi lo tina chang lea detective te chuan ani takchu ani kan laka hian engemo zep ilaneem Chris thu dik zik tlok lo min la shil cheu nia shet na kanei nizana in murwalem an han tilea o ha kan nota zandang ang bokin kongka ain kal thaim ti te ka endika kan murwal ngal tina changa sarwa ka an mut thu te thlengin ashil nge ngeya detective te chuan chol han la det turin an chua sana chuti chung chuan Chris chuan apa hne na tangin message adonga detective te chuan chunjom turin pindan chu anon lut lea Chris chuan tun mai khan ka pa hne na tangin message ka donga ukil ka mamole mamolo thu min ron zota in zona chang tur hian ukil chu ka mamoem nakina ka boina turan niem tin detective te chu alo zota anni chuan nizana in thil ti chungchang kan han soi ho mai mai ania tin an changa in nu ti lo hi mei sedang biakin neem tin an zot chunjom ngal zata Chris chuan engtia in biain mo in ngai zong ang chin mo ateu lo mai tun na hian tarai hi ka betrina ma se chu tianga hanin boi biak lamani lo thian in biak satlein ani kanin biak ni atia tarai ming alamrita ma se mi pat mei chiat na lama in kung kaina an nei ero asoi thleng du lo zinga gym cultura ain buat sailaya sheredin mun anan zot lea Chris chuan annu chu aladam thuin achanga detective chuan I chua ma khan athi to in kan hriani tia an soi chuan Chris chuan kashabik lo ka chiang lo athi ka ring lo tina changa atal boy chan ta le anin kota video ala chuan tu ma lut le chuak an hriat ani silo ama a vau an to wangin anin bulvela police an duty renga anila chuan tu ma mu an nei silo detective chuan ente thian pa I chu asan ma khan in nu kha athi to lom antia Chris chuan athi lo thu le akianga tui taka amut thil thuin achang tlata detective pa do thei nei na tlin ta lo lek lek mai ngai tharo atul phot chuan ni leng point kanin zot nonanga kan kual mayang I chu ama khan inu pui thi to a I fa te po an thi to chu postmortem result atanga alan dan ni medical exam hi aswal theilo sin atilea ma se Chris chu ala tang ve fana detective chuan ani tu emoin I chu hun changin
zan khua inin kota alo thua I chua vele aluta athat tamai ti nem ni tin azot lea Chris a chuan chu thil ni thei ber chu ni tin a changa an sex video le thalak te nom tak te chu an mu chuak to ti ala shelova detective te chuan chumi chungchang chu anan zot thalea ngai zong chu inei mi alo mo an tia Chris a chuan huai takin nei lo atia detective chuan then anga in ko mangin in soya ani tarai nen chuan in nu hriat velo chi engamati dun in neem an tilea Chris a chuan kanin bi na then katte chu a hriat ve chi lo te po om ve a tin a changa investigation team dangten tarai chu a om na hmuna panin zona an lo zot ve mek boka ani la chuan Chris anen anin ngai zon thu le in nei te po an lo soidun to thu alo soya aruka ain kopna po are to thu le Phoenix le Hawaii a an zin dun to thu te alo shil vek mai angai zong nei chungchang hi Chris pa pastor rona ve thung chuan heti hian soin an nu pa an han boy ve deu ni maya an that le nuwa Chrisan tarai chu zoi muanga thla atumani tin angai zong nei chu Chrisan anu puile afa te atha chana pu ngot thei ani lo thu asoi ma se Chrisan nu pui Sherry thian thatak pakhat chuan Sherry te nu pa chu an hlim lo thu le in thenan tum thu alo sei chuak ve chia cybercrime investigator ten chu nu phone an zir chen na tangin Sherry text an mu chuaka chuta chuan ka chunga eng po thleng se Chrisati ani ti min lo hriat sak don nia ti te Chrisan in thena duwa a chan chu keile ka fa te hian a hna kan ti buai thu a soi ti te alo thon ani investigator te chuan Chrisan tarai nei adua wangin anu puile a fa te a thatani ti chu an pom dan ania ma se ama Chrisaber alain puang du silo atopa phei chuan detective te chuan pathian thu nen an be da top maya lo ngai tharo la li so pan ro tia counseling a kalpui angai don thlak ithil ti sual hi in poma in chira in lamlet lo chuan van ram hi ikai don mi alonia inu puile fa dei I mule to don lo shemhuna itla don chiang ania o ti tein counselor thanem ngai takang main anan chum chil nok noka ma se Chris a chuan anu puile a fa te thi thua in nam hnoina anei lo thuin a tang thlata an dop chuak theilo Chris a chu court ma ain lanta prosecutor chuan Chrisan anu puile a fa te chu an muthil laia reklum nia angaya tarai nei adua wanga hetia ti tamai hi ani thu a soiboka ko chunga chuan tarai nen saruak ngalngata an khosakna thalak le video chu an chua tapup pup maya ama tarai po chu om ve nge ani Chris chuan engatinge anupui chu a then mai lo ti zona a om theiome kan she thau angin Chris azon na hi rongbol na thil nena in kung kai ani wangin anupui a then chuan a hna a chanang ti a hlau wang ani tin prosecutor chuan thil ni theidan a soifia amai ro chu Chris ate pi ber Joyce Meyer nge main chumi chungchang a soifia na video chu an chua chun zom ngala kan ministry a hian nupui pasal then to tam takan oma in thenna wangin kanin ban ngot ngai lo chu wangin kha kha chu a chan lian ber ani theilo tin nupui pasal then te chu rongbol na tanga anin choltir ngai lo thu alo saya investigator ten banga thu inziana spray paint chu Chris atange ani ti fin fiana receipt an muchuak boka email adon nia asaya thumal pani publicly ti chu publicly ti in aziaka opportunities spelling po ti swalin o aya u ada hei po hi an chui chian na Chris a hian he thumal pani spelling hi a shelo shim shima thildanga po heti lir hian alo ziaka ni ti an muchuak bok Chris Coleman chu anupuile afa de thi atanga kumni nu me ni som pakwa sang ni som pakhada ko chuan thiam lo chantirin dam chung voi thum lung in tang turin achung thu arela parola chua phalsak anilo bok voini thlengin Chris chuan ti sual anei lo thu ala soi ve fana atop thlenga an chantlat tur thu le engtike moa chuan thudik alalan chuange arin thu asoya anu le pa de poin an fapa chu tual thaddu khopa mi boro ani lo thu le he thila hian in nam hnoina anei lo thu an soya
a chua le thuai theinan a top thlenga an bei tur thu an soibok